Ar pum thum lek min lo pe thei ngem le ka bawr bawk sia. Ke lo tawk mai dawn chu le. A rawn phone a che rei tawh a mi. A phone na. Maw. Awle, kan lo let leh tai. Aw, vawi chu enge kan tih dawn kan tih chuan eh viewers te an nghahhlelh em em leh request tam tawh em em ama inrin loh lai kan nghah phawt Reuben-a pa lakah phuba lak kan va tum dawn a ni. Tlem lai deuh atang khan hmelma kan nia, umm ti ila ih Kan channel en thin te chuan in hriat vek ka ring a, kha a mawi hero ah min lo dah zero khawp mai a, chhangthawp lian deuh deuh kha pe ula, thingtlang lam te chu te kha min tia nuam lo duh khawp mai a, umm engpawh ni se khami feelings kha tun thleng hian kan nu pawh hian a la nei a, kei pawn ka la nei a, la hrehawm ngat ngat khawp mai a, phuba lak hi kan nghak hlel tawh a, a inrin lutuk loh lai, a inven lutuk loh lai, a tira va chhut let nghal zawt chi kha ni lo an ni ang. Chu an fimkhur tawh a. Aw, engpawh ni se vawiinah hian kan tei phei anga video hi tir atanga tawp thleng min lo en sakram turin kan ngen cheu a. Chuanin kan tih dan tur hi tir lam kan lo sawi zuai anga kalphung hming bian i catering te hi arsa pe thin a. Anmahni kha enge zuk zu contact chuang loin urgent deuh anga zu biak kha kan tum dawn a catering lampanga i Arsa a pek na tur ang deuh ki khan. Kan kal dawn anga vawiin chu kan che fuh thei tur ah ngai la. Chuan kan kal hmain thil pakhat sawi lan ngei ngei ka duh chu tunlai kan chhungkua ka in awm tlein a, zan lam pawh kan mu thar phah em em thin na chhan pakhat rawn sawi lan hram ka duh. Hei Zostream app ah kan lut a tunah hian Zostream hi Mizo tawng a movie en na a ni a, movie chi hrang hrang animation leh Hollywood, Bollywood, Asian leh enge serial Korean serial thleng khan a awm vek a, en sen loh ti mai keini pawn hei kar thum vel kan hmang tawh a thlali chhung ka subscribe tawp a, ka inchhir lo khawp mai youtube en nachang an hriat loh pha naupangin ti hian hei hetah hian avatar fair and us a thar ber hi a thlawnin hei hi in register khan a en nghal thei a. Kar khat chhung i subscribe khan content zawng zawng movie zawng zawng kha i en vek thei a ni kar khat chhung khan aw, thla khat chhung i subscribe pawn thla khat chhung khan i duh duh kha i en kual vek thei. En zawh sen hman a ni lem lo. A chhan chu content hi tam em em a, hei animation ah ringawt pawh naupang lawm Edison a phei chuan YouTube ah movie recap vel en nachang hre tawh lo. A chhan chu full movie in Mizo tawng ngeiin a fiah tha ropui si a. Engpawh ni se khami kha Zostream te comment ah link kan lo dang a, install na tur khawngaihin in lo install ve ngei dawn e tih kha ka rawn sawi duh a ni. Le ka lang le chu hei hlim leh tawh khawp mai a, a mawnga Fevikwik kai pawh engah mah ngai leh tawh lo a ni kan nui chu. Tha ve deuh mai nia. Chuanin eh Reuben-a pa hi kan prank fuh theih hlauh takin kan tia t-shirt kan present dawn a, a fuh theih loh chuan kan khawng lawk langa kan kal daih anga tiang vel chu nia kan prank fuh theih hlauh tak chuan a hma khan arsa te kha min present sia thil han present loh tawp kha chu t-shirt te kan lam zuai zuai anga. Eng nge t-shirt ah kan present dawn tih te kha kan lamna lai vel lo en ula, video hi lo skip su aw, chhan chu a kal phung kha uluk deuh a in lo hriat theih nan khan aw kan kal phawt ang. Parking na remchang a lo awm si lo hei, kan nu hian a lo nghak der lawk dawn a, a awl chuan a lo dang a, kei Reuben-a pa t-shirt tur kan zu lam lawk ang aw, ka zu tlan zuai zuai lawk dawn a ni tah hian. He lai bazar pui bulah hian a nia LNS Graphic Printing kan thianpa. Ka siam tir a, t-shirt present ve tal lo chuan hmanhmawh ka ngai tawh si a, kan zu thleng ta hlawl mai, kawng chung khitah kan kal daih avangin zu kal hran deuh hlek a ngai a, helai hi ni LNS graphic printing chu a neitute in fel khawp mai a, an lo ti zo tawh tur a ngai ang aw. Zo tawh tur a ngai chin ang. Print vel dawn mek a ni tunah hian hei eng thu tak rawn chhuak ang maw? Hei hi ka pe dawn tih a hre sa lo hrim hrim a, a lungawi viau lo maithei a reaction hmu chak awm ve hrim hrim ti hian heng print lawk dawn a ni. Kan kal hmain LNS graphic print ah awlsam te in ti hian man tlawm te sawmnga bawr vel lekin a print tir theih. E awlsam hle mai hei ka tlawm chiang bal tih kha ni tawp mai a awlsam hle tak mai kap ro leng a kan chho leh nghal thei ni mai kan nuin khitah min nghak a e tha dawn e a tlawm chiang a ni tih nem nghehna tur mahse a fuh kher ang em kan la hre bik lo a fuh lo chuan kan thuk ru zal zal dawn nia. LNS graphic printing lampang te hian Hei chu kan lo tum ang e, a tlawm dawn bawk a an tia, a tlawm turah ngai la a fuh hlauh chuan min tum sak dawn hlauh a ni. Umm kan chho nghal ang a fuh thei hram turah ngai tawh ang. Milo sponsor hlauh kan thialpa ten a man pek ngai lo an ti LNS Graphic Printing a ni a, helai hi New Market kha a ni mai a, hei khi lam atanga rawn chhuk na a ni a, khi lam veng saw saw lam saw bazar pui lam kha a ni, helai kilah te hian an awm a ni. Tih kha ka lo sawi sak lawk a ni, kan nui min lo phone hei ka tlan chho a vat angai. Traditional twist ah min lo nghak in ka hria aw helai hi hei traditional twist hi kan lo sawi sak leh lawk na dawrpui phei kha a ni a chuan helai hian eh traditional twist te khan dawr an lo sawn thar a an chhe lo khawp mai model te pawh hei t-shirt print sa zo reih ruih nalh em em mai. Eee an ngah khawp mai hei kan boss eh Sarma puian min verify sak a tikhan a tha ang tawh aw tha dawn khawp mai a ha duh kher ang em kan prank fuh lo chuan kan chhul lal anga kan kal tir deng kan lo tia hei an ni hian traditional twist te hi chu kan hre deuh furin a rinawm a hei t-shirt eng nge ih mizo deuh deuh ang chi kha tlawm te te in quality tha si. A print hi quality tha bawk a, t-shirt a tha thei bawk a, man tlawm te te in lai hian eng nge Mizoram tih ang chi mahni khua ang chi te pawh ziah duh chuan a theih vek a ni khaw hming ang chi te leh mahni thlalak duh zawng ang chi kha an mahni hian an ziak thei vek a, helai dawrpui pheiah hian a Ricky dawr thlen phei hma mai khan an insawn thar tih kha ka lo sawi a ni e, kan kal leh nghal ang kan hmanhmawh tawh mai si a aw. Kan kal leh nghal thei e. Reuben-a pa hnathawhna hmun pan nghal ang aw. A lo haw hman lo tur a ngai la. Vawiin ang ni ah chuan a thu deuh ziah chuan kan thiante kal tlangin a thu ngei a ni tih kha kan proof hmasa bawk a, a chhan chu a lo zin zin ve zeuh te hi nei avangin a lo zin lai a nih loh te kha hriat hmasak ve a ngai a nih chu maw. Hei kan thleng phei a, eh khulai an bazar pui tak kha kan lut thla ngam chiah lo a, leh kan plan ah hian eh helai taxi stand vel hi a rem mai lo maw kan tih kan han en kual chhin vel a, khawilai nge rem vel kan melh lawk dawn a ni chiah zung zung ngai a haw hman kha kan hlau deuh si a, taxi driver ho hi puih kan in dil zeuh zawk mai dawn nge engtin a maw ni. Khulai building var khu an sasahna kha a nia hma kan prank na kha helai hi tennis court. Peng kha a ni a, chuan kan tumna deuh ah chuan two wheeler taxi stand bulah min lo nghak rawh tih anga sawi kan tum dawn a, kan phone dawn a, lai velah hian a awm thei mai thei a rawn kal duh chuan a fuh kher lo mai thei bawk engpawh ni se camera lo fuh tak tutin camera lo channa tur ang hi angle kan zawng lawk dawn a ni aw. Awle ti hian two wheeler taxi stand kawng chhak lam pangah khian koh chhoh kan tum dawn a, kan theih hlauh chuan khi kan thianpa khian min pui thei hlauh a, ani khian a voice lo lak theih a tum dawn i mic kan dah aw. Lehkha lehkha hmuam tur zual lawk mai la. I aw pangai hre palh ang tih hlauh ang le. Mapui thiannu kha ka nia maw? I ar pum I hre thei em? Aw Mapui thiannu kha ka nia. Hetah kawngpuiah hian two wheeler taxi stand bulah hian ar pum thum lek min lo pe thei ngem le ka bawr bawk sia. Kan lo payment nghal ang che. Aw ar pum thum chuan englo maw? Pawi hran lo ve. Aw kan hmanhmawh deuh sia min lo tlawm ngaihsak theih hram ang em kan lo ti nih chu. Aw awle awle. Aw awle awle. Pawi lo ve. Aw aw aw. Pawi lo. Aw awle. Kan lo nghak ang che aw. Aw awle awle. Engtin nge tih ka buk chawp lawk dawn. Ani chuan engtin nge min hriat loh deuh turin khawi lai kan awm ang aw. Helai deuh hi ka insawn daih dawn nia. Helam atangin a rawn chho dawn si lo ka rawn. A rawn chhoh thut chuan mi rawn hmuang tih hlauhawm ve tho si. Pum thum lai tawh kan tih kha. Pum thum lai chu tih ve nual a ngai dawn ni aw. A rawn ken ve. Rawn ken bawr ve viau. Hei, kan rawn sawi duh chu a thlang deuh hlek kawngpui bulah pawh khuan tih dan chu awm reng a, mahse rawn inkhai bawr nasa ve hrim hrim rawh se kan tia khi khi laiah khian mic mic chep tupa in kan thianpa in a lo nghak ran bawk a. A rawn kal har tawh lo tur engai lai minute sawm bawr vel kan awm tawh a tihian helai hian camera pakhat khi khi kan dah ruh a mahse a cover tha lutuk lo maithei a har lutuk a setting a rawn eh saw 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 min hmu nge min hmu nge saw saw rawn chho lo kal hnai rawh lo kal hnai teh lo kal hnai Video kan en chhunzawm tak tak hmain second hand quality tha tak tak awmna Isak second hand ah hian leng lut lawk ang aw. Ani hian second hand nalh leh quality tha chauh an kawl avangin kan nu pawn duhthlan tur a ngah leh tawh khawp mai. Dawr neitute an lo felin biak an nuam em em a, zing dar sawm atanga zan dar sawm thleng an inhawng reng bawk. Tin, hetiang lama sumdawnna bul tan ve duh si, a bel puitlinga la thei lo te tan piece 30, 40, 50 tea cheh leh khar chhawn turin an nei reng bawk. Chu mai bakah discount runpui an nei thin bawk a, an discount hun leh bungraw thleng thar te hi an IG account lama an post thin avang hian in lo follow ve ngei dawn nia. Bawngkawn traffic point atang hian Hmarveng road ah rawn tlan chho char char la i rawn thleng a ni mai. Isak Second Hand Bawngkawn Hmarveng Road Hindi Bible School pengah hian lo kal ve theuh u aw. Mi ka nghak lawk ngai. Hmang la. Hmang la mai lo. Ai mi nghah lawk ta ngai. Van la vang lutuk a. Hmang ve hrim hrim la. La lo kal an awm em? Hmeichhia vel. Tunah maw? La awm pawh ka hre rih lo. Enge tain deliver dawn mi? Ai a rawn dah chho la tia. A rawn phone che em? Phone a hmang lulh lulh mai. Maw ai la la su la su la su la su. Lak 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 mi lo tur phone call. A la thei ve. A chah. Kan lo kal an awm miah lo maw? Aw a chah hnem bawk che si. Mapui te hming leh ni catering. Eh catering a mi tur maw? Aw lo kal tum an awm lo maw tan an hmeichhia La awm pawh ka hre lo tunah rih chuan ka rawn thleng tawh ti a mi? Ai rawn dah chho la tia a pathum lek rawn mi rawn pe la ka lo chhuk dawn. Rawn kal an awm chu tih awm ang chi rawn kal an awm chu ka hre lo passenger vel kha kan awm rei tawh a. Hawi ta vulh vulh mai kha kha ni mai Bawia mahni a min tih mang ang man chu. Phone a ri a. Enge in sal a har ve tho em? Har. Pawisa vang. Pawisa vang e kan ding thuap reng mai em pawh. Hei rawn phone nasa mai. Engzah nge kan veng pui in tlan bet em chu? Veng chhak veng veng thlang veng thlang chu za. A leh mission veng veng mission veng thlang vel chu. Veng thlang kawn a mi kawn kawn sawmriat hming lian chu za in. Hei kha le lo lo cover tawh rawh le. Kawn chu sawmriat. A va buai thlak e. Phone la thei nang e. Phone la thei lo. Ka bawr lutuk a, mi rawn pe chho ta che kawngah in a rawn ti a. Pe lo tawp mai dawn ang chu le. A rawn phone a che rei tawh a mi? Aw kha ka rawn phone a, mi lo nghah lo rei lo ang ka ti a. An mahni hmel hriat sa tho. Aw Mapui te lo ka ar la ve reng thin hming lian ka thil chu ka rinawm kan lak lo lutuk a rawn ti a. Tlai velah hmeichhia lo kal tute emaw thian dun ang chi tur mai hmu lo maw. Hmu miah loh a passenger taxi rawn hmang ho kha ni mai awm chu. Hetiang thil rawn chang awm ang an awm pawh ka hre chiah lo e. Pum thum mai rawn ken chho. Engai ti hai engai ti hei ar ka ti bang don e ma pui te pui te ka tering ning le ni ka tering ha chuang e o ma ka chhawng ka te mi lo mi lo ko zuk man se so don na chen ko na mun mun an ding he ti lan dan chho thei lo mi tian tan chu thei ta ni ding chu la mi rom ko si ka din to mai lo chu a la thei lo hei chang to mi i chang reng ti na mi ron lam don ti na mi tu te na me ta me o ta tang hin tan phei thei tho e thei tho e ten ten na mi ka kal do o o ole ole hello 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 แล้วไหนทั้งมาหรอที่น่ะ iPhone na. โม kai ro kai ro ku ku ta ku ka ku mo enge in kai ta nga la ngai mi lo kal te lo kal te ku enge i zaka mi chukle lo kal te le lo kal ro lo kal ro ro hei i bula lo din char char na chan chu mo en te hei อินจบ la kal te chu ka mo ar sa te chu i ron keng na sa mai si ว่าเราพูดอะไร ko lai a chu na nuam lo mi hei a ron thleng thei lo mai poi lutuk poi lutuk ta อินจบ traffic kan ti buai tep tep a mi ron ko box si ti khan มาคุยเตนัมเบอร์เตเตมาคุยเชียนนี่น่าจะเตเชียตายเตเชีย oh ama khita kan eng lo khan ar sai ron ken khan mi ron pek khan ka tai phone man vel tang khan thil ka chi ka lo mai oh ka ไปทุ่มกับกูแล้วมั้ง oh อัดลังตัวเราจะการเรียนรู้อ่ะกูมันไม่เชื่อกับมึงสิหรอวะ eh เอ้ยบอนี่เกมาเฮียเอ้ยบอตักเอทิลตีตุมันโอมันยังกัติตัวเฮ้ยนางไม้หมกติมันโดนะดิกตาอามา kan pian vel a loin ang ve โอ้ si กับปด ti na หัด mi เจ็ปนี่อามาโรจูดิกตากสวยชวนมีมีอมเหล่เหล่งดแท็กซี่ไดรเวอร์วักคนงดจุกเขเสียไว้ลีเวลก็โกลาตั้งตัวเราเขาจงกระริงตัวเราเอ้ยเกมารินเหลน่าอมมัน ama in ตัวบ่ phone call mangin min bum hrep to tu na chun max po bu loin mai chana kan engor o tin tin da lok thei nge mo i ama in min prank ka thil pek te min pe si boin chu กระชิลกันเลยงอรอ ti sa zu lok te Tui kan ti nei sa ang. present tur kha งอตุยกันนี่เรากันดังเรา tui in angai อะฮารานี่เฮมิซินฮิโมกันเนลุตุก eh hei ti sa kan lo ken che ti sa kan present do na ni oh ti sa thato kan pres duangin kan nuin camera le ka duangin footage sa fu tok lo mai the ngoro nakina tui in zo phot se kan hak tir chinang heta hian a var lam nge hi in me kan an la ni top te เอ้ยกระบงเจ็บตักตักไว้ลีกระโฟนัดตั้งเละสีเราฉันอารมณ์ดีอามาเออาร์เซนโรปุยเซียกับผีหงเจ็บปะโมมาเสียกังงำเลยวันนี้ถึง pi hong ตัดส่วน te pa mo nui kha ka lo nor phei te ulok te เฮงโอ้ยกับปีเด็กเด็กชีนะไว้ลีกระโกลาตั้งตัวเราก็ชวน a om i ring si la wa mo กันเอเรียเฮียน ka lo กะทีมเตียนมินผัดมินผัดสั้นเวกมาอินวันอาโออาโอมาหลม sa to lo mo lu tu ga hei ti sa ti sa gan present ang e ama in phone call mangin mi bum chiang to boka tun กะโหลมเนี่ย a ha mel khop enge tuite khai in na chan ku ta กะดังเราเวกตักตักอันวมนี่ A tha. Hei lo hmang thiam em a ni, helai kan thian teuh taxi vek an nia. Kan inhmelhriat tha sia, min lo kawm bawrh bawrh bawk sia, thil danglam a thleng ang tih ngaihna kha ka hre pha lo hrim hrim ta a ni. Hei, ka van lawm ka dawng dawn hi ni ringawt. An step kha zau teh reng ni. Lai khan lo nak zir khan lo ti deuh chiah ka inthlahrung deuh bawk nen khan camera kha eng nge a uak a flow eng nge a stable lutuk lo mai thei a. Nuam in ti nu nuam in ti nu pa hle mai maw. I hak chhin ngei a ngai. Ka hrilh ang che u tluk teh. He thawnthu hi a la tawp lo vang tih. He thawnthu hi la tawp lo vang maw. Hei ti chuan min present tal e. Ka lawm e. Thil pek te chu ngai lo asin mawle. A hmain arsa te min present bawk sia tisa kan present ve reng kha ka lo ken sak lawk rawh. A kawrah hian i chep leh nghal mai dawn e. Aizawl khawlai ah. Hei hetah ti lo ang a ti. Ka tiang a nih chuan tlan liam leh mai kha kan duh tawh a. A thil ken kha rawn khai a. Khawlai bawk sia. E va mawi em ka lawm e. Enge ka. Ram ngaihawm a tul lo. Tikhan. Khawiah nge ka hak tawh a. I hak hma khan i en ang tih kan hlau lutuk e. Chuvang a ni maw in nuin a tuai tuai rawn. Hei chu ma rawn zia ni hi. Hemi chhunga thinlung zawk hi a tlawm em tih lai kha chu thirtute thu thu ni se. Mahse vawiinah chuan zep thu awm lo, mi bar a khaih chiang khawp mai. Hetah hian vawiinah chuan tih kan lo type lo ni ta lo. Vawiinah bik chuan tih tal lo chuan. A hak mai enna chang a hre leh pek lo. Ha mawi leh tha ni ha tawk chiah leh nghal kha. E, he tih reh theih dawn lo mi? Sunday a tih reh ngai hlei ne. Sunday ah te pawh i lo ha dawn ania. Hetiang a nih chuan ni e, i khawvelah hian engmah hi tun kar hrim hrim hi rawn tih takah chuan ka rilru a lo lang zawk. Ka chet sual kar a nia, niminah nimin piah Zomuana leh Diki khawvelin chiang fahranin Zomuana dawrah ka thil tih vek tur emaw ka ti kha Dikin zak khawpin min siam a, tuna video ka buaipui e ka ti a, phur lo deuh. Chutah vawiinah nangmahni intian min ti leh i Tun kar hi ka tan kar chhinchhiah tlak loh a ni hi. Eng pawh ni se maw, ka rawn awm dan kha ang i tiam heta kual chhoh tum hetah hian ka tlan tawh ta. Engte ngam pawhin ngam a, traffic ka koh che ka lo hlau thawng zawk keimah chuan a ding a ding mai bawk si a, i hmelhriat hmuh avanga ding ka rilru chuan a rawn hau anga a rawn ti vak dawn ka ti ka lo ko ka lo ko chuan ka inchhir hman hei i hnungah hawn an pe nghal ti tih bawk sia maw. Min rawn en min rawn en hru hru bawk sia ai keimah chuan maw dah hian nangmah khan min rawn hmuh kha ka beisei ka beisei ang ngei ngei khan min rawn hmu fuh ta nih chu chuan chuvang ni mask leh ka helmet pawh visor fim ka vuah na chhan maw vawiinah visor fim ka vuah mai lo chuan ka tlan chho kha nangmah khan min rawn ko kha hei rawn hre chawp chilh deuh ang khan hrethiam em mi rinhlelh loh na mahse traffic lam kha ka lo ngaihtuah tawh lo hei ka tlan lek a mahse ka tlan tui hman lo tin ka kual phei leh nghal a eng pawh ni se khawnge i arsa i arphum chu tikhan kan hawn dawn em eng pawh ni se hei hmanrua hmang thiam em a vawiin chu ka inveng hi ka ti thin a amaherawh chu chiang a ni Aizawl khawlaiah i inah rawn tih ka tum deuh a mahse i hnathawhna hmun ngei kha a hma kan rawn eng lohna che kha enge a puh dawn zawkin ka hria e khai t-shirt pawh i nei mawi e hei nei ka tlo chiang bal kha kha vawiinah chuan hei hi lungawi taka pawm a ngai aw vawiin ni leng ai hak a ngai khawi ang ei lo la dah a khang te kha aw saw Ai buatsaih nasa em em le. Ka sarang man te te kan tih dawn a ti en la hei an heng te en la ka thuah thlap a tian an mahni ka pek thin angin chutah ka basket a lian bawk sia Kg riat leh gram zahnih a nia ka tia ka pek na man nen sanghnih leh ka tia lo chhut nasa lu hei kan tlangval bula. Pek na man nen te i lo ti vel maw a lian tham si rit tham reuh si amah hi a palian vak bawk si lo a ka hmu thut phei ka chu lawngleng ah rawn chuang chho maw ka ti. Ngaihtuah la ka basket phei chu hei ai hian a lian a maw. Kan thianpa Valte ta ka arsa zawrhpui ta ka rawn la kha. Valte i basket a te fel deuh zawk ka lo keng teng a ka ti a. Haw rawh haw rawh i duh leh nileng pawn haw rawh insalhna awm loh hi a ti a. Tin khulaiah zep thu awm lo insalh a har lutuk a. Ka thianpa Sanga ka ka thlang a thuin a kan nileng hralh nang zawng i hralh leh mai dawn e a ti a. Ka rawn chho pai min lo sawi sam e ka tan Lalpa tha ti vei rut ti vei rut rut a maw. Ka ka tan Lalpa tha ni ti kha. Aw ar ka thun pah khan. I lo bei chho. Ka ka lo ka tan Lalpa tha hi ti leh ringawt zel a. A tha lo chu a ni lo mahse vawiin atan chuan in tha lo a ni. Lalpa lam pawh ni chiah lo tawh rawh. Awm ve dawn tuk hemi ka rawn order hma chiah khan awmzia chu i lo inhral ve nual pangai sia vawiinah chuan hemi kan lo order nen khan ka tan Lalpa tha ni tih kha i rilru ah rawn awm ta tlat lai velah chu ka van hmu chak. A nihna takah chuan tuna hei enge inhral har a har a ni dik tak chuan kan chika te hming lem deuh te an fel a mi an dawr hram hram zawk a an catering te. Tih ni lo phei che chu hei order kan neih loh chuan a mi malah chuan inhralh a har a ni. Kan bazar in a zir tawh bawk si lo a kawngpuiah kan khutah a zu bir tawh bawk si a maw. Bazar hi khutah a zu bir daih tawh rawh. Chulai kara kel sawm vel an rawn tih te chu maw nuam zel tuk. Ka ro a zawn te pawh min zawn thlak pui heti min hak thlak tir dawn mi. Aw ka ti khan ha rawh ka va park lawk ang aw keimah aw. Keimah A buai thlak e. Helai veranda ah hian kan lo awm a helam te in rawn chho a. Helai hian motor pahnih vel kha ding a enge pakhat zawk chuan hetah hian scooty ka dah a tah sawn hriat loh deuhin ka kal tah hian ka tlan chho zuai khaw saw saw lai atang sawn maw ka tlan chho zuai a motor lian in min rawn pel chiah khan min hmu lo lo tah hian ka kal phei a aw engpawh ni se kan zu dah pui anga laia kan phei hi eh amah hmu sa lo awm deuh kan awm kha ngai sia a har khawp mai vawiin chu saw saw ta sawn a awm lai kan tlang lawk ang e aw. Awle awle sawle sawle hei le hei le hei ar mapui thian nu kan rawn dah rawt ani ram ngaih awm an lek alawm lo amah kha khai thlak tir leh la a rawn khai chho a kan chaw ta chuan khawngaih thlak ar pum khat tal kha kan dawr ve a ngai a in har lutuk hi e cross ang aw Hei kawngkan te har si a maw? Ka va han khawngaih tak em. Engtinge ka thutpui te ka hmuh tawh a. Ka inzui lut dawn a, thutpui te bulah lo insawi bawrh ve thin tawh bawk sia, a kawr a kawr nen zawng zawng. Helai chho zawng zawng ah hian i rawn khai chho par par tihna a mi? Khai chho ang chu khai zo lo. Chuan. Hei a ziak tal hi. Helai chho velah hian ami ka tan Lalpa tha i rawn ti. Nang ka buk laiin. Kei buk lai zawkin maw. A ho chu tiang te. Ka tan Lalpa tha ni tih kha a lan chuan aw. Kan kal daih ang. He lamah hian kan kal thei tak a lo. Step ah hma kha chu ka rawn chho kher a maw. Hemi chung chiah hi mi kha. Aw hei khi khi. Ee ka maw in hma ka lo kal lawk. Ee ka thawhpui te hmuh chu hrehawm tak a ni dawn. A va han lut hreh dawn ngan ngan tak em. Ee che chhia se. Hmun ngaiah. Che chhia se hei mi ti reng an nia maw ka thutpui te lah chu maw. Helai kawt kai miah hi chuan tih dan dan chu awm a nih chu min rawn pek thlak lawk maw mahse rawn inkhai buai ve hrim hrim la kan duh vang khan In van nghal lo pa em aw chhungkuain a ni ka tih dawn chuan Edison a pawh bang lo ang kher a Edison a pawh zua tum ta mi lo hei a peih lo khawi ka lo khai zawk dawn mi. Hei la ri ngawt ka ar duh te chu ni tak tak lo maw. Beiseina la nei heta tang hian khi khitah khian Ee hei rawn khai chho ka mualpho kha ka hralh lo val te Lalmapui te ni aw zawng lo heng te min lo hak tir en te hei. Hei kawr a ha mawi khawp mai hei vawiin chu. Ha tah khan dah ro. Ka zai rut rut vel te ka hria. A zai rut rut tawh asin le vawiinah hei ka tlawm chiang bal ka tlawm chiang bal tih zawk a ni maw? Ka tlawm chiang bal tih min lo hak tir hei ti sat. Tlawm tawh tur a ni. Khati chung pawh phubuai lo la lak kha chuan ngaihna awm tawh dawn lo. Kan tawp mai lo tawp ang tih ang che. Hei tang ka buk a maw chu U Sanga hian ka sawi kha a nang zawng inhralh har laiin nilengah Kan hralh zat i khai leh alawm ka tia a ti a. Lo ti ve bawk sia tawh. Mai mai a te ka ti vel. E ti maw ti. E kha kha ni mai te ti vel maw. Chuan. Ka valte ti san ai valte. Basket te kha lawm ka haw hei en la ka basket te chu ka sawi ang tak tak khan hei a lian a lian lutuk a maw kha nen zawk khan kha nen zawk khan lo khai la tha tur hei a lian lutuk a maw valte ta hu ka haw nghe nghe ni khawi maw a englo em mai ka tia awle eng pawh ni se arsa kan dawr ang che a ngai lo ai kan dawr ang tisa ti nei mawi sia ti ti lo a ending han siam lawk teh Pu Bai la i la dawn nge engtin nge kha kha a ending han siam lawk teh. Engmah i ka sawi duah tawh lo vang a chuan chu in mi thawn dan hi ti te te kan in veh kual dawn a nih chuan nu ber pawh lo inring se la. Edison a thleng in a mi. Aw Edison a thleng in thleng thei lo a awm lo tih hi. Englo. Ka nau a channel thlir tu te hi ka hrilh duh cheu a. Ka che sual a ni ni e helai thuziak hi vawiinah hian ka pawm a amaherawhchu khawvel khawvel hi tian tian a vir a aw tian a vir a vir tih lai kha ka sawi deuh a ni tun kar chu ka kar lo tak tak a ni e. Phone ah pawh hello kan han ti an la hre mai si lo hello a tawng a rawn hre let chiah kha chu a bag a la kal thlak nghal nal nal kha chu. Khilai taxi driver kha i hmang thiam em a ni kha tak tak taxi driver a hmawr ber an lo din tir a maw chuan hmeichhia pahnih lo kal an awm em a urgent bawk si an rawn ti a ka ti a mi hnaih mi hnaih thin a awm lo a ti a. Chuti si khan ani mic a lo vuah tir a ni ang. Kha teh khan khilai taxi driver min hmelhriat tih khan mi kawm mi kawm a maw? Awle, eng pawh ni se hei kan ti ha si a, arsa kan dawr ang a, a pum khan nge a sa in in a sa in ti la tawh rawh. In tla hrung suh u, a chan chu maw? Vawiinah hian. A khai, a hma pawn min prank a, Thupa chawi nan arsa min pe a, vawiinah kan dawr min pek leh kha chuan a dik dawn bawk si lo a, min pek leh kha chuan i chawi belh dawn lutuk a tawh. I sawi takah chuan khawi lo la lo rawh rawh thil pakhat ka lo sawi ang. Hei Edison-a pa te hi i ni e, kan nau te rual an la ni ve deuh zawk, an la nau an la naupang deuh na a, a idea tha ka ti a, vawiinah pawh hian i ka che sual a ni ka pawm a, amaherawhchu Hei comment te in lo nei ange, ka chet dan zawkah mawi lo te lo awm chuan a fiam ngam ka nia, mi fiam a nih kha i kan inkarah hrim hrim hian chutiang zawnga eng emaw han in tih chak nai mai chu awm lo amaherawh chu in tih thlabar erawh hi kan tum kei pawh a tawpna tur a ni lo vawiin hi amaherawh chu chumi avanga kan inkara eng emaw zawnga hei hem thlak ang chi chu ke rilru leh ni rilruah hian a awm lo vang tih lai kha. Min hriat sak ula ka duh a chu chu a tawp nan ka sawi duh a tin in lo hriat reng tur chu i kan la ti kan la ti kan la ti dawn chauh a thian a thian pawhin a lo la nuih ngar reng hei tiang ka tan lalpa tha ni tih hla te kha ka sa vauh vauh a tih lo sa mi aw ka zai rat rat a ka zai a zuang thla deuh thak a Sawi sa ngat ngat mai a thian pai. Parinawm i rawn ti ve kher bawk sia, Parinawm Rina ti hian min ko ngai lo a maw, Parinawm an rawn ti thin a maw, Parinawm chuti zat naktuk zingah te a rawn ti ta. Ih maw, a rawn biak dawn che khan maw, hmeichhe dang biak tir tur kan zawng nei chu, mahse hei an lo lang lai ve tut tut thin sia, chuan a englo mai rawh. A haw hman palh ang, a haw hun kan hre chiang bawk si lo. Lehkha hmuam mai rawh ka intia, dawr ami lehkha te ka inhmuam tir leh rih maw? Khawvel video ah hian e ka nghak hlel lo ber a awm e. Chutah hei hnai tawk ah min rawn phone a maw? Zuan thlak na san teh lem hian khawi lai atang nge lo zuan thlak a e tho vei thar ami. In hmanhmawh em alawm. E. A thian pa hian nui zat ve. In sawi sak nasat ve nen ti. Nui nasat ve khawp. An in an awm dan a lo inhmu chiang a nia a zuang thla thar vel te a muttui theh lul nen a. Ka muhil a maw ka harh deuh chauh englo kha nia enge rilru thlak ni se maw camera kha che vak se blur vek se. Engmah lo lang mumal lo chu ka dah tho ang. Aw he pawh ni se aw kan lawm e sa kan sat phawt ang. An la nui zo thei lo engtin tak maw awm ka rawn phone. A lo mu thu a. Phone call an dawng chiah yes te a tho a ka lung hi rawn haw a ni ka daih lo vel a maw. Lung ka lung te khan a daih lo phur tawk in a tam dawn lutuk a a pum a lian si a tia a van nei mai lawm ka tia mahse van nei zui ta lem lo a ni hi. A van nei zui ta lem lo a mai sawi dan tak phei chuan ka tan Lalpa tha a ni tih kha. Engtin nge tih kha? Aw, lo sa chho, lo sa vel rut rut a ni awm e, zawi te te ni hre phak lo mi che chu. Hre pha lo, a hre pa bucket, basket hi dil a, a te deuh te hi zawng vel a maw? Mahse lo tha tluan tling lo ta a ni. Lo tha tluan tling lo. Hei zawk hi ma ta a ni, hei zawk hi rawn keng phei se chu amah pawh khai thei thuak dawn a ni. Ni dangah hrim hrim pawh hian cake min rawn tih tawh avang leh hei a prank ang chiah kal kan nih avang hian chiah miah lo chuan ka hawi zau thel tawh kar ka hmuh hian hetah chuan rawn ti ula in flop ang in in prank lo ang ka ring lo aw i hmanraw rawn hman dan kha a dang lutuk a tin khita ka sawi ang deuh in hral har a ni zep loh chuan chulai kara kan chheka hlun tena hmanhmawh lutuk ang a rawn ti kha chu maw an zuang thla tak lai chu lo record thei ka zuang thla lo ka ti a thian pawhin a khawsak dan hei lo report vek a tikhan lo mit thla ve tawh mai ru he lamah camera chu dah thei ni bawk si lo a ke si li te kan dah leh ringawt chuan lawk hi tum a boruak a dik lo zo vek tawh kan dawr ve leng a harsa tak maiin Reuben-a pa Phuba kan la thei hram a aw. Tun tum atan chuan ka michin kha ni phawt sela leh pekah video hmuhnawm tak nen ih kan rawn let leh thei turah ngai phawt ang kan video te in lo en thin avangin kan lawm em em e.